Ni ruk October 2022 a ni a, tunah hian mahnia nghal fek kan sam chhuah kha kan la dawn a ni tlai lam a lo ni tawh a, khua hi a thim tep tep a, khaw thim hmain kan thleng phei anga khilai tlang liam lawkah khian nia. Kan harsat lo turah chuan kan han ngai a, a tak viau pawh rinawm tawh lo va, tun huna nghal fek awm a hi chu a lawi tlai deuh an nih te khan an ring a, nautung hnih te a awm phak ve chuan a tam kan ti viau dawn a ni. Tunah hian hei kan thleng deuh ruai ta, khua chu la thim chiah lo deuh a, helaiah hian a kua kha chu awm a ni. Chulai sawn a thim deuh raih tawh a tikhan chhun lawk teh val te kua te ve a chauh kha awm tawh a bet te hi lo nei ve khang lang chulai sawn kua awm a pakhat a vak lut nghal a saw saw kan han la dawn a ni a inbuatsaih phawt ang a tunah hian khaw dur hi a zam tha khawp mai helam hi ruah pai a ni a. Hei ruah pah hi insem rual tha khawp mai a, thil ah khi thla a hliah seng lova a lang hian a urna tur kan siam zo tawh a, hmabur kan hnawh tawp mai kha a awlsam mai ang a. Tikhan an hnawh phawt teh le mau bur hian chuan torch light kha an chhun lawk mai a a kua hi engtiang in nge kal engtin nge kan an zir chiang lawk ang an ham khu te a la khu tha em a piah zawk hian ham leh teh khaw zawk nge hnawh dawn kha zawk kha pakhat zawk kha Lam fai lawk ang. Han hnawh theih tawh mai lo maw? Hnawh lawk la kha chu kan ti fai dawn nia. Kan ti palh kha awm thei nia. Kha puji. Khaw maw tawh sa an thun. Nào rồi đây. Cái con lớn này, đây cái này Thawm hi an va nei lo ve tihian mau hian hei lam in a hlet lo ham zel tawh hei lam in a hlet a awm a hneh chu hneh ringawt ang a rawn tlang dan kha nghal fek nghal fek hi chu. Nghalpui te angin an lun hut hut ve lem lo va, chuvang chuan ahh awlsam phian te pawh a ni mahna la hei tunah hian helai hleta khu rawn khu chhuak tha leih leih khawp mai a, a thawm han ri mam mam pawh a nei lo a hnu leh a hei kan sam chhuah chawp kha a ni ta a tirah chuan helai hian bu rawn siam tum deuh awm kha chu kan hmu a mahse an reh leh vang vang a. Kan sam fai chho vek a heng lai hi tun fur hnim lo kal ah hian ti hian bun rawn siam leh a tih tham an awm ang em engpawh nise kan en ve hrim hrim dawn a ni. Puizian ham peng peng mai a ni ham a ham hin a helai vel tlang dungah chuan thil inham siak hrim hrim ah pawh. Champion lai ania medal la ve ngat kha ania balloon tih vel te hi a ham peih loh hrim hrim a a ho a ti lutuk a a thil ham duh ang chi chu hei ih tui semna connection pipe vel te a ham puar mai zel a ni chuan pui ve tak a ni chuvang chuan pui zia an ti a ni pui zia ania ham peng peng mai a ni. A laih ngam tawng em? Khu lamah pawh khawn rawn chhuah rawn chhuah tum an awm chuang lo mai an chau vek ang. E mau pawh a lo ut tlang tep a nih hi. Ai an chau hle tawh a ni. Chek chhin ila. La khut that. Khawi hal te. He lam in lai dawn a. Lakhui thei pawh kha Valte chek phawng la phun that leh mai tur hi maw kan ti mai dawn ang te chuan khai chem a mi saw le a ni lo maw pui a nun that sa hi chuan Sialhawk hi khuai chhui mi te khuai la mi te hi an tam khawp a a a team hran hran a team zawng te pawn sawi la group zawng te pawh hian. Engtik lai pawh hian a hun lai chuan lan awm an chu aw tih tur nia zan inah pawh lan awm a ni zan lamah te tikhan a inchhawk duat mai a ni. Khungai light ka. Hetah khuan a kaw kual thla a helai zawn velah hian a bu hi awm hauh lo. Bu awm hauh lo hian lo lut ve mai mai te hi ni thei ngem pawh ni se kan final ve hrim hrim dawn. Bu awm ve maw maw saw lai saw bu chu awm a hemi thing zawnah hian ngai dawn kha rawn chhuah tum pawn awm tawh lo kha saw saw bu chu lang ta a pum kha an la chhuak thei ngem. Chu chu tum ila kha. He tlai mau bul hi lo awm kher ang. Helai hi mau mau zung a awm a hei hi mau zung rin chhan hian kan ur hnai sek sek hian tuna lai te hi val te a nia ni hi thingkung lawn thei zet mai. Sazu sazu kua zui reng. Zawng tluk a ni zawng tluk thingkung lo mai chuan chutiang chu nia bu chu lo siam ve ngei lo. Khalai i bulah khan. Hnungah khan umm khute a thi tawh ta lu tiat vel chu awm ve dawn hmel. He khu an lo che tak. Sa chhun sa pawh lo pui. A thlawn thla sa deuh tawh chu ni maw. Kha tak kha khalaia zung kha la ila mau zung kha lak a ngai ni kha. I kawng pu te sarang kha. Kai te hian awm. Ka thanga kha kan tum kha. Tung tha zo em. E khu. Tha lai lai ve. Phawi tham chun awm ve dawn e. Khuma awmzia kha tikhuan khu a hnuai lam khu chu tian a la pumin kan la chhuak ta ngal fek a kha a ni ta tikhuan puji light off lawk i tlem no tung khat te chuan awm ve thei mai ngem aw kha khu a lai pawh khu an la awm ve umm inah kan siam ang tikhan heta in fun pawp la. Chuan i lo chhun leh lawk a pui chu kan thlan sak lawk. Khu lai khu a pui khu la chhar leh tur a nia. Thi vek tawh. A pui hi kan ro a tui a. E hei an tam vel tawh. E no thi teuh a nih hi. Heng a pui an chhar mek a. Kut kawr pawh an bun peih tawh lo a nih hi. Hei. Thlamah kan lut thlang kan insing sa dai sawng sawng a chuan kan haw thei. Hei hi chu puitling lu tiat vel a nia a bu hi. Hmanzana kan lak ai khan a te tiraw. Kan thian ten Nghalpuiin han la a, a ri vut vut zel a han nikum lama kan lak te pawh mi ti zam ve tham tih than loh phei chuan chutiang chuan thawm hi pawn chhar zo ta tikhan han fun la. Thlamai chhuk thlai la. Thar le. A pui zawng zawng nen kan mam. Theihnghilh kan nei lo maw? Thlam ah kan lut thla lawk ang a. Ngawr aw sava naute kha kan en chhin zuai teng. Chulai sawn sava in bu nei a. Ka kan khat leh tawh riau mai a. Pui hi thlawk chhuak thei ngem awm pui awm em. Hi an lo awm tawh hauh lo ni hi hei sava hi. Khu an awm tawh lo reng reng sava kha. An thlawk chhuak tawh aniang an thang chak em mai a. Umm a tha e. Thlawk chhuak lai vel kan chang leng chu tih nak laiin kan sava buh sam chu pawh him dam takin an thlawk chhuak tih kan hria a a lawmawm hle a ni. Tunah hian thlam lamah kan lut thlanga chuan hawn zai kan rel anga in lamah kan phawi khawmawi ve leh ang. Engzan nge awm hriat ve hrim hrim a chak awm lo. Kan video te tawp thleng min lo thlir sak. Theuh turin kan han inngen leh a ni e. Thlam chhungah hian kan han lut zawk ang a kan han insing sang a umm hei khuai nghal vek chuti khan kan la zo ta a tunah hian kan haw chho dawn a ni thlam ah umm kan hawng a haw nal nal a ni tawh mai tunah chuan. Chen chen a ni tawh mai chen chen vawikhat ei a awm chuan chawhmeh van lai a ni chho tan leh tawh a. Sa phei chu vang a khuai phei chu vang leh zual ni duh duh hmeh tur a awm lo va a duh tan chuan khuai sa tluk a tui awm lo an ti thin a haw chho miah miah phawt mai ang aw khawn haw chho a hei helai hian khawi dang awmna kha a ni ta helai hi sate in an la a khawih tawh a helai khawi dang hi an la ri ham ham mai chhung ngaihthlak hi chuan sate in a khawih tawh anih vang hianin an insiam tha leh chu chu kan han la daih dawn a nih hi zaninah hian all out all out hian lak tum pawhin an tawh lo ni hi kan han ur chhin anga ngen an dawn aw vai tlat an nei all out chu an dah ta. Hi tak hian a lang kawk mai kan pawt hnai chhin anga sate ei bang insiam leh an ni tak hi khawi dang pum khian kan la chhuak thei em ang chu maw umm khalh chhuak tha zel rawh a pui an tam lutuk a lak mai ngam chu ni chiah lo mai thei a. Tunah khian la lak chhuah ngam a ni lo tlat khi a awm chuan awm ve ngei mai a a chhung hian a pui nung a la tam lutuk a la a si lo khi a tan tawh tho hawi ngaihna hre vak lo khi eng emaw zat an awm a ni tunah khian. All out all out chuan dah belh leh a a urna a meikhu siam tam tu kha kan keng chho tawh si lo a kuai thet an en thin ang an la tui hman lo a ni maw tlem chu hetah phei chuan tui pakhat mah a awm lo maw tah khan a awm ve deuh a chu hawn tho chin kha kan dialogue nghal tawh. Sate lak bang tawh ania tikhian an siam that leh a ni ta a ni hei hi mi dangah chuan sa sa lak bang chu kan um zui tawh lovang umm khawi dang naupang a vel a awm veng maw a kan haw ta nal nal a ni. Kan haw tawh dawn a ni. Lirthei hi khaw chhungah kan dah khawdaiah khawdaiah khawdai atanga hlat loh vang khan a kum lamah chuan khawi van rial vel hual tum ve tur a kumin chu kan zawng hman lo a. Umm kan thleng ta umm tunah hian hei inchhung chu ka rawn thlen ve ta ngei mai a a kai tlai a huh a pui nung hi la tam khawp mai a an rawn harh leh aniang a lu bung pawh a in nung tho a naupang khat pawh a tling lo mai thei a ni thu. A tling lo a nih pawn a ni ang ang khanin huan pik kar a awm a nia kan sam ngam rih tawh si lo min rawn bawm ve khang lang zel bawk si vangin lak mai hi ngai ta a ni e ber mai a. A pui hi kan ei tawh mai a pui hi kan fry anga a naute kan chhum anga hei zawng hi a ni ta a ni kan han chhet a. Pawh ni se. Ti hi chuan ngaihngam takin hna thawh chhunzawm theih dawn a khu naute hei hi a inchhin tha khawp mai a a kut ke kim tawh pawh an awm nual mai a khu laia a hnuai ber a thar te khu khawi dang kha a ni ta a ni hei hei chu luah ve thup mai a an sik phawi anga a plate plate te kha rawn dah ve hrim hrim la tikhan. Kan han chik phawi ve mam mam dawn a ni. A bialin bial luih mai ang aw khaw nge nghal fek khi chu a hang ve hrim hrim ta. Nakum chu kan huan a tam tawh ngawt a ni. Emaw han ti lang chiang teh ang kan zoom lawk teh ang. Buthum vel chu nawm ka ring a kua tam em mai. Awm lo tih na sa tam tawh riau mai. Hei hian chik phawi mam mam ang a. Forcep ngai forcep. Enge forcep? Kho. Ui pawhna. Ui pawhna ang chi te. Kan nei asin. Aw va la rawh. Mipuiin kan han sih mipuiin kan han sih phawi mum mum chuan hei kan Pui hian an ti ve ti hian. Hei hi ngal fek chun tak khu an lai khu a eng. A sen mah mah a pawl tam zawk a ni a nihna takah chuan hei hi a pui ho kan han chhar khawm bakah a bu kar ami te kha a ni ta hei hi kan fry anga tichuan a naute khu chu chhum han an thur nen mai chawk chawk dawn a ni kan zo tep e nautung khat a awm chuan. Hapui a hnawn chuan a tawk a ni mai, hapui a hnawn chuan. Tui emaw tui lo maw kan ei ve leh hrim hrim ang. Chutiang tur chu inruah hman chin ang aw. Zawng hi a ni e. Hetah hian nghal fek pawh khawi dang naute a la sik hawi a. A so ta barh barh mai a hetiang. Zing lamah a pui kan ro nen kan ei dawn a ni. Tui khawp ang le. Ei ta ser ser mai. Nghal fek leh hawi dang chu ei phei a. A hang a hang tui ngai ngai. Pui. Hang lutuk. Pui hi tui. Hang tak a ni. Pui hi a pui hi naute a tui mah zawk. Tui nge ni. A pui fry. A naute a ka duh te zawng mai. A naute pian hian kang ram ve. A mau kha ni ta. Hei pawh tui khawp. A englo nen ang hian hum hmawm hmak hmak. Savawm cake. Nalfek. Tui miah miah tak a ni. Albert-a hlawk duh chu Mizoram pum nge? Hmalpui thang chhuah bawk ang erawh khulaiah kan thual kha ka bawlh hian lak loh tum a. Hun tha tawh pah hian Engtin nge thang chhuah? Engtin nge thang chhuah? Nge pawnah bun sa maw? Pawn lamah bun han sa tawh a. A kan la. Mu vek chuan a hmu hle a hriat. Zu pawh vang a pang. Kan lu a kan pawh a Chuan hi rum al mai chhila tui a lang kai van tui deuh phai. A lian ho hi nghal fek. Mau sa chu chem ka nei che ding chem pui pal nasa. Tunge hmanni min sawm tu kha mau an hmun ta. Mau ngai ta tu ni. Min sawm tu. An mai. A han tui vang hian tam tak tam tak han chhawp vak pawh a ngai lo. A nautawng nautawng khat ang kha chhungpui lai daih a. Tawk chauh ni hi. Tun tum atan chuan ka ti zawng kha ni leh phawt mai teh se. Ngalpui lak kan rawn ti chhuak leh thuai ang.